thon thong ei nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi hrang hrang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe bela min lo share sak bok la kalom le ang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome tuna kan thon thu ngai thla le tur chu I twen le lalpa nu pui ti ni I twen a chu kalabarat langwal pakhat ania ani chu anu le pa te fani chun ani boka an ngai sakin an duat em maya apian te chu a thale mai boka an chu kwa chu an re thei wang chuan ition chu tlangwal alo ni hnu po chuan poisa anei tlem le maya poisa mai ni lovin ei tur po anei tlem em maya chu wang chuan I ruak nen ni tin bazara akal thina bazar hun run pui a re vele chuan thil ei tlak om anga char thei ane piang chu ai pa chuan a khung thin ani chu ti hun lai chuan lalpa chu ofyong ania putar ani to na a nupui tam tak ania chung anupui te jinga pakhat chu etlemi ania ani chu alano pongin a mel po a thale maya a pasal pato tak mai chu adu lo hle maya pasalata chuan lano pong tak le men thatak nei adu ani ti chuan a chia lo chu khopui chunga bazara te kala tlangwal chu tiang chu vazon sak turin atita a mu ani chuan zana a in kongka ron hroi se ani chuan alo hroi lu don ani chu tiang chuan film khur taka thil ati chuan a pasal chuan chu tlangwal chu aron hu chuak don lo ani chumi ni chuan a chia hlo nu chu khopuya chuan akal kwal na sa hle a ma se du thu sama tlangwal pian tha le mel tha chu a mu zo lova a hlo cham thu soi tuma a in her lai tak chuan bazar chu a kal pela chu ti lai tak chuan itwenan an kalsan vaimim le eng ilo ipa alo khungmul mul lai chu va muta chia hlo nu chuan a pian na le chakmel zia te mu chuan api komhlim tu turatan chuan thadon hle in a ria ti chuan a pan hnai ta chu tlangwal mel that zia a mu chian chuan a phude usok maya atira chuan itian chuan a hlo thona wang chuan lo hniala a chan po lalpai na ria chhuah chuan a that mai don sia ma se chelo nu chuan thei topa angen nu chuan rem atita a lalnu kong kabula chuan thim huna alo tur thu a hril ta ni zan alo ni chuan ition chu laule khur chungin lalnu kong ka chu zoi te hian awak aron ki ka lalnu nge chuan kong ka chu lo khan sak ngala a thom no thabel ber ha in thi tam tak orin ngalbun te nen alo in cheina samaya itiona a mu rol chuan a hmangi ngal em maya a pian nal zia le a in vo fu vel zia chu a fak mol maya chuta a chia hlo hna chuan tuile thomhno ron keng turin a hrila ition chu a in sil fai zo a thomhno fai te a hak nu chuan lalnu kianga chuan akala zan khwain lalnu chuan alo thuk ruta ni atuk jing alo ni chuan ition chuan chho mai atuma ma se lalnu chuan a kaltir phal lova la hle ma se a in chunga chuan a thuk ruwa ei tur le thomhno te arukin a pe a chutiang chuan ition chu kar ni chung a to a chuta a ho du thu le anu mu du thu a hrila ma se lalnu chuan a ho a phal lo hle maya du lo te ma se kar kha chung chu a bel le ta a ho thei ni lo thlen chuan lalnu chuan pok phur tur mi somga a ko khoma ition anu chu nura thei takani ti a hriat awang chuan thilpek tur tam taka buat cheya sal somin rot zathum an phura sal dang somli te chuan bal thing marcha vailo le thomhno te an keng boka chung thilpek zozai alo mu chuan ition anu chu alom em maya a fapa chu alo ko ngal chu ka chuti pa chuan a fapa po aron mam ho in a thom hak te po anal hle ni ti a mu thiam hal maya ma se lalnu mit lo la in lalnu chuan angai ven hle ni ti hriat chuan a hlau thong ta hle maya tu po lalpa nu pui te mit la le du zo ka omte
semna don tur chu a hre si a itian chu an ina chuan thakhat chhung awmin lo lam hna te a thoka ma se chuti lai chuan lalnu chu angai zong tel lo chuan a awm hlei thei lova ti chuan lo le le ngal tur a hrilh turin mi atira itian chu a let le ta a hmang bok chuan zan a vathenga lalnuin alo hmu chuan a hlim le ta hle mai a zanlaya chuan lalpa chhia hlo te chu an lo kal thut mai a ani chu itian anu thilpek te phurtu salten enge mo an lo hrila wanga lo kal hi an lo nia lalnu chuan itian nen chuan an ron hmuta lalnu chu itian nen chuan an ron hmuta chu vele rang takin lalpa hnena an kal ngala an thil hmu te chu lalpa an hril ta veka itian chu man ani ta ngala chuta lalpa chuan kotlera ro rel na nei tur atia mi zong song kalkhom tur ani tin thu a chua ekbo pare te po an chem te nen lom ve turin ati boka ekbo te hi tharau danglam tak ram hnuai cheng thin le mi ten engemot ti pui an neya local ve mai thin te anga soi an ni ani ro rel tan ani hnu chuan itian chu thiam lo chan tir ani ta lalpa chuan ekbo pare te hna chuan itian churam hnuai pika hruaya an ti ati turin a hrila ti chuan ekbo pare te chu itian chu ram hnuai pika an hruaya thinga an ton veta an chem hriam tak chuan a khabe chu an zei thla a lalpa hnena chuan an keng ta a lalnuin angai zong chanchin rap thlak tak mai lo hriat chuan shom ti takin ni thum chung chu a tapa chu chuan lalpa chu ati thin ur hle mai a ekbo hnena chuan anupui le a chhia hlo nu te chu an dan anga lo bol pui vei turin ati le ta ti chuan lalnu le a chhia hlo te chu ekbo te chuan ram hnuaya itiana dak tak tuara thibeka an ton be na hmuna chuan an hruaya lalnu chuan thiam thu soi tur anei lo wang chuan ani po chu angai zong pa an tiang chuan a khabe hnuai lam chu an zei thlak sak ve ta a chhia hlo nu mit pahnih po an kher chhuah saka ti chuan ril tama thi turin an pathum chuan an kalsan ta a lalpa chuan ekbo dan siamin tun hnuah chuan etian na chung te reng chu bazar ni in bazara kalphal ani tolo tur thu te le mi tuma in bazara bol hlo ebo te charphal ani tolo wang ti in a puang ta chuti rual chuan mulukol le uite chu mi pa ngai anga chiar ani velo awangin ngai na thiam na an nei ve thung don ani a chan po an ni te chulal pa nu pui te ne na tlan bo mai thei tur chi an ni lo wang ani chuta tang chuan tun thleng hian uile mulukol te bazara te thil teng hneng le troi tak te thlengin an la vain an la char thin ani an ti ani chu tok ta